Vawiin hi February ni sawm sanghnih 24 a ni a, Mizoram Baptist mipa pawl inkhawmpui hnah thial a neih tura khawkar kawng laka awm BCM South Phaileng ten Centenary Hall sakna tur atan sum tuak beihpui kan lo thlak ve thung a. Hei nikhat thingpui dawr theih pa tawpin an lo bei ve a tunah hian haulawng bial te an kal liam tawh a mualthuam bial te then an la awm a an kal liam mek a chhipphir lampang te ramlai pui tui te theih pa tawpin an ti mek a tam zawk an la rawn thleng lo niin kan ngai a lam khi a hau lawng atanga kawng hnah thil thu hau lawng vaia zotui phaileng khami kawng kha a ni a tihian eng emaw zat an tlan liam tawh a hnah thil khawpui pawh khawmpui dawng sawng turin in puahchah mup mup tawh an inpeih tawh a. Tihian mahni motor te leh pick up sumo private car two wheeler eng emaw zat kan vei liam tawh a tisawn tlawm ngaiin man bithliah pawh awm chuang lovin theih ang tawkin eh an lo buaipui ve a an phal ang tawk an pe hmiah hmiah a. Kan lawm khawp mai. Hei motor kal vei vak pawn tam ve tan a theih ang tawkin kan han rem ve a. Ram lai tui lam te. Helai atang hian eng unit nge ni kha kan rawn hre leh thei thin lo a. A inziak in plate a inziak kha kan rawn chhiar thei thin lo a. Tlang phei a. A unit hming anga lo lam khat Motor eng emaw zat an tlan liam tawh kha a. a harsat deuh avangin Vawikhatah inhriat thil khawm thiamna rup te kha lovin kan han tihian ngen nghal bawk a ni. a buaipui nuam tawk velin MBMP nia khawmpui palai lo thleng thar te kan lo lawm cheu a. Thleng mek zel a. Helai hunah hian lo chawl turin kan sawm cheu a ni. Te pawh hi Khawmpui nia palai tur ni lem lo. Khua nge tih pawh A kan hre tlan ve seng hrim lo a hrim ni. te pawh a chawlh theih reng a ni. E in hall sak kan lo tanpui veng e. Chaw lamah Inti sawn thei a nih chuanin pawl mal pawh ni lovin kohhran pum huapin a ni a. an ti tawp a. Tung lovin Helai tang hian ruang hnah zin vei thial vak hi pangngai te pawh helai hmunah kilometer hian lo 21 chawl a hahdam nia. zel turin Chuan kan sawm cheu ni. Umm kohhran hruaitu te nu ho nula in chung lamah out pawl an awm a. Item star na te khi dangdai khawp mai. Khawmpui palai te daihlim zat hnuaiah hian in hre fung hauh lovin lo chawl hahdam ang u. An ei duh zawng te kha lamana kha nu ho te kan nula ho te kan tlangval ho te chuanin hian an buaipui a hawi bik awm lovin umm MBMP ramlai tui khawmpui inkhawmpui an tlan liam palai dawn zawng chiah zawng a ni. te a lo thleng thar te kan lo lawm cheu a helai hmun hi PCM South Phaileng ten kan hall sak tanpuina tur atan thingpui te Ei tur hrang hrang te, theipui te kan lo siam a, heng te hi lo chawl hahdam ula, min han ei in sak ve ula tiin kan han sawm cheu a, kan lo lawm cheu a ni. He lai hmunah hian an duh zawng ei tur te kha an la hmang a, Helamah hmanhmawh thingpui hauh lovin lum han leh chawl hahdam ula. An sil fai pawl tawk kan awm a. Khawi han ding dun rawh u. Hian siang khan saw an tlan diam a eng emaw zat tihian an rawn thleng thar ve mek reng a tumah tlan tlang lovin tlawm ngaiin an ti zel a an lawm tak meuh meuh a ni. Denchhen hian helaiah eitur hrang hrang te sum tuakin kan lo zuar ve a ni a, han chawl hahdam bula ei in ve theuh tur khan kan han sawm che u a ni. A dang tak khan han chawl rawh u, hei Hnahthial khua hi hnai te a ni a, helai hmun atang hian KM 21 chauha la kha a ni a, kawngpui hi a mam a, a nuam em em mai a, tlan chhung, tlan hun chhung pawh kha rei lo te a ni. MPMP ina helai hmunah hian chawl hahdam turin kan sawm chiu a, BCM South Thailand ten helaiah hian eitur hrang hrang te leh thingpui te, theitui te kan lo buatsaih a, hei hi hall sak ve kan tum a chumi a kan sum tuakna chu a ni a. Palai te chungah hian BCM South Thailand kohhran te kan lawm tak zet zet a ni. Sawi ang khanin hei an la rawn thleng mek zel a tlan tlang hi an la awm lo niin kan hria kan lawm khawp mai kan thingpui lo siam ve hi man pawh lutuk lem lovin mi tlawmngaihna ah kan innghat a kan thingpui dawr nghak te kan lawm hle mai. Khat tawkin an ti deuh reng mai a, hei hian kan palai te an pawk hle ni te pawn a lang a ni, saw lam saw hnahthil kawng kha a ni a, ti hian eh then an tlan diam a, a then ahh hei hengte hi Mizo in a leihkapui leihkapui zai te pawn tih thin kha maw. An tih ang chi te kha la nia, kan hall hi thlalak hi tarlan a rem chiah lo deuh kan biakin awmna leh helai hi inhlat avangin pawi khawp mai a. He tikhian khi lai hmunah khian hei hi kan VC house a nia, then an awm a saw nu ho an buai mam mam hle mai, palai lo kal te. MBMP An tlawm ngai hlawm khawp mai. Khawpui kal tur te helai hmunah hian kan lo lawm cheu a, helai hmun hi South Thailand khua a ni a. An rawn thlen belh ve reng a. Helaiah hian BCM South Thailand te chuan Inkhawmpui nuam tak mai hmang hlawm turin duhsakna kan hlan a. Helaia vawiina thingpui lum te pawh hi chawlhni velah chuanin kan thleng phei ve ngei te pawn a rinawm hlawm a, vawiinah hian buai la ngaih avangin kan la ti ngawt ngam chiah lo va, khing khi flag atang hian hriat zung zung a hei a Pukpui Waste Unit Pukpui Waste Unit lam a ni, hei hi Thenzawl an ni a. Heng hi kikawn unit lam te an ni a tihian an rawn thleng tak tak a hei hi aw hei pawh kikawn unit hei hi ehh ramlai tui an nia tihian an buai ve mam mam khawp mai thingpui lum pawl te. A traffic lam tawk te pawh kha awm a lo ngai kha lo nia kan han in pawt chawp nawk nawk a lamah khuan a thenin ih supplier hna an thawk a chutah khuan thuam thiani te ho an nia an fel hle mai. He tikhian then an kal a then an rawn thleng a an intawl len mup mup mai tunah tak hi chuan khawmpuina hmun aiin a lun zawk ang lawmawm viau a ni. Hei tlan liam leh dawn an ni pawh khawmpui hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan hlawm a khai an ti tha khawp mai mizo te hi khawi hmunah pawh awm ila zuk leh hmuam. Ngaina tak hnam hi kan nia kuva te ei in tih zawh a kuva han hmawm a meizial han zuk vang vang emaw sahdah han hmuam emaw te hi an duh zawng tak a ni hlawm a Hnahthial kem 21 a nia umm PWD kem 21 a nia. Tak takah phei chuan a tling ngut lo vang e. Hei hat kawr a tui te squash te a tha umm tam khawp mai umm. Hei hi Pukpui West unit lam a nia nikhat thingpui dawr mai kha nia kan thil ziak pawh BMP khawmpui kalte BCM South Phaileng Hall sak nan min dawr ve tur kan ngen a che u welcome. Hnahthial hlak zawng te. Helai hmunah min lo chawlh sak avangin kan lawm tak zet a, kan zavai a chungah lawm thu kan han sawi nawn leh a ni. Nuam ve khawp mai laih lain a. Hei inthlahrung lo takin ti hian Kohhran khat kan nia lawm mawle tiin remchang kha kan han la ve tawp mai a ni a, kan Kohhran hall sak A lo tul tawh bawk nen hetianga min han chawlhsak hi kan lawm tak zet a ni. Lawmthu kan hrilh tak meuh meuh chu ni. Hmasa lam an kal dawn a. BNP khawpui lo awm leh tur pawh hi dah thialah bawk ni teh se a kan duh mek mai. Auto pawh battery hmang a ang deuh ni ri char char reng mai. E khawi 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 unit ngen nih vel e hei pawisa phawt tur an nei dawn emaw ni. A khua a in tam zawk awmna khakna lam a ni thung a, lam deuhah khuanin sikul te mual te Saw le William Zela e liam leh hrih lo saw phei chu pipe pawh phur teuh mai ram zo tlang lam an ni. Baptist hmunpui lam eng nge ni ho hi hei hi official official te pawh official te pawn min rawn tih sak tawk vek a ni lukhawp mai lam hi Thenzawl lam an ni a umm. Thailand atang hian Hnahtial hi KM 21 a ni a, hla lo te kha a ni a, rei tak tlan kha a ni lem lo va, chuvang chuan hmanhmawh hauh lo khan hahdam deuh khan an chawl rawh. Hmanhmawh reng reng suh. Khat tlan hmiah dawn a Hei hi Hmunthar lam thu sang a, an veng khaw chhuak Lunglei High Sikul a thawk ta a nia. Highland khua inti ve tak mai a ni. Palai kal tur te ho vel a ni. An han lai tak te pawh a va ang hle ni tawih awm tu pawn tam e lawm awm khawp mai tam zawk an tlan liam zel a tunah tak hi chuan an khat pharh a. Hei hi eng bial nge hlek atang hian ka hre mai thei lo va umm an buai ve mam mam mai a a nuam khawp mai hei hi eng bial nge hriat hram kan tum ang e ehh aw. Buarpui North Pastor bial a ni. Buarpui North Pastor bial. Hnunga i thil phur te pawh kha haw chak kan puina ta kan pawm zel tho mai a. Aw lo chawl ve tho rawh. Mi hi pal mai mai lutuk teh suh. A fiap thu te nen nia kan han ti bawrh bawrh a, kan lawm tak zet. Awle hei. Va chawl hahdam ve rawh u. Tunah hian tlai lam lek lek tawh a. Engemaw zat an kal liam tawh a, an rawn thleng a hei ni pawh a ti deuh ruih tawh a. Mamit unit te an hriat tlangpui lam te then inthiar a. Hei mamit unit la vang vang khawp mai. Engemaw zat min dawr a kalkawng laka chaw te lo fak a min eisak peih chiah lo te pawhin pawisa min pai zel a kohhran nih a ti nuam khawp mai te la vang vang viau a ni. La inhmu ngai lo te Krista vang zawka khawvela kohhran a awm te tunah van kohhran ho te nen an la inhmu khawm tur a ngai la an rawn thleng zel a ni. Buatsaih ve a, kan ei in buatsaih ang ang te hi khawngaih taka min lo tihsak ve turin leh min lo insak ve turin hman lo te pawhin kan han ngen min han tanpui zel a, aw kan lawm lutuk e. Ei hall te kan han er ve a, kan hall sakna atan kan remchan ang ang te pawh min han sihchhuahsak ve turin kan han ngen che u ni. Tanpuina min petute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, khawmpui hlim taka hmang turin leh tluang taka hun hmang zel turin duhsakna kan hlan che u ni. Sound in charge lam hi an hnan tlin khawp mai a, comment lam pawh tih hleih theih loh aw lang thei tlat lo. Nu thalai pa. Tlak lam pangah hian Vak mah ti peih tawh lo pawn vawiin chu min uap tlat mai a, a hlu khawp mai a hlu a ni tawp mai ni. Tunah hian darli leh minute 12, 13, 14, 15 chho kha nia ka sana en kar hla hlekah ka sawi sual palh ang tih ka hlau va. Ih mikhual kal hi an han khat a tunah hian pukpui lam bmp car pahnih la awm a kem 21 kha a ni a helai atang hian tlai chhe lutuk lo an thleng thei tur a ngai ila an thingpui buatsaih pawh min dawr tha khawp mai a tlawmngai tura kan ngenna te. Bmp te an fel a lo puar laklawh ei peih ta chiah lo te pawhin a hei te hian kan lo pui veng chauh an tia engmah ti lo a tlan tlang hi an awm lo niin kan hria a kan lawm tak meuh meuh va bcm south phaileng te bmp khawmpui palai te chungah an lawm viau va hei an rawn thleng bmp khawmpui palai hei hi local te an lo lawm a che u hei lam bcm south phaileng ten nge pawh kan hre thei helai hmunah hian ei in te kan lo buatsaih ve a khan darli leh minute 15 vel a ni tawh a kan nei ang ang te hi min han kal tur te tan pawh min han in sak ve tlai lam tawh an han chho turah kan ngai hei naktuk lamah te hian vawiin a kal lo thenkhat te chuan rawn kal leh turah chuan kan ngai an sawi a marawh chu engtiang taka lo tih leh chi nge ni ang kohhran ang teina chi angem kan hrethiam chiah tawh lo va hmanrua in lak lawk hi chu kan nei. Nual a khi te te khi sumo rawn thleng leh bawk a mi ho te hi an la rawn ei angin lung sen lung sen lam an nia an puar tawh khawp mai a rilru pawh tai hai viau ang kawng lakah midang ten an lo ti ve tho bawk si a. Lungsen pastor bial an ni umm sumo khatin Lungsen pastor bial te an ni e. Tlawm ngai thin a an fel khawp mai a haw van lai kha a pel tawh a. Bungrua kan thil siam sa pawh eng emaw zat chu a la awm a an ti tam ve deuh bawk a an bei nasa viau a ni.